India marchakil khor omzo fate in chuan puifo na le namdang tongpo a le chu fak a harsa kan ti thin thumoi le hlutak tlom ngai na kan ti chu a thu mai ni lo a tak nge ya kan pi le pu me na she namten an ram lu tur kanan ram an sa la ya an lo chang choi dim to dan chung chang thu tun tuma chuan chui kan tum don ani tlom ngai na hi engti na nge tin in zo taila kan chan dan a ran nual hlom mai the ni a thenin ei tur kan in pek ten kan du rang po du lo ang taka langa angai love tia tran derang te a thenin thlan lai ni khuwa a lai tam tu a thleng ma sa tu emo cheni that ni a lang tam emo khoi lo wa chuania bus chuna te tarle upa mi che te seat ken ching te hi mi tlomai chu an ni e an ti mai the ni ma se chung chu kan mu phak kan ton hriat te ani mai thei awang ani a tin a bik takin thang thar te zinga phei chuan thian chan thi ngam te hi mi tlom ngai te chu an ni po ti se chung chu tun lai ataka mu tur zen zen a om tak meu lo awangin an tan chuan a om zia hriat thiam po a har lu deuh mai theya ma se an mo ran love tora bible number bung som thum pani na kan chiar chuan reuben le gada thla nam ni te chuan puithiam elazarate pungkhom ho puipa te ma an hroi tu moshe hne na ran rual an nga thu chuan lamin kanan ram chulut lova jordan ral ran vul nana mun thatak chu an ram chan pual tur atan dilin jordan ral chu kai lo mai turin an vadil thu kan hmu ani chu an dil na thu zet chuan an hroi tu moshe lung ati oilo tak zeta ani chuan inunau te in dona an kalanga nangni chu heta hian in lo om mai mayang mo tin azot le takhau mai ani chu vele an ni chuan in thiam lo tak chungin chutianga nilove kan unau ten an ram chan pol tur an nei kim ma chuan kan mi paral kai chin zong te chu inral thuam vekin an ma kan roi sak zo kang tin an soita ani chutianga an soyang chuan moshe chuan puithiam elazar le yehoshua hena chuan ram in vathlen huna chuan heng nam ni reuven le gada thla te hian in ma roi sakin anin ral thuam lo chuan an dil ang jordan ral ram hi in petura ni lo tin thu apeta ani chutiang ang chuan heng nam ni te hian jordan ral ram an don theina tur hian kumsari chung zet an mi paral kai chin zong te chuan an unau israel namdang ho teral an do pui masadon ta tina ani amairo chu thilmak deuh chu hemi bunga tho hian abung somthum panina chang somthum pathum na hian hetilai jordan ral ram po dil ve lem lo tu menashe namzat ve tetana moshe hian ram apek ve thu kan hotel tatlat ani hetilai number bung somthum panina bung tuan kan siar cho po in joshua bung som pasari na chang khatna kan hmuangin menashe namte chu indomi ni ma sela hetilai ram an nei telve na tur hian ruven le gad nam mi pa te angin hetilai jordan rala rampek menashe namzat ve mi pa te hi indona tel tura phut an ni ve mi lo thung ani amairo chu kan pu te menashe nam pasal thate chuan chutianga an unau te raldowa kumsari ngot ramua an thang bo hlana mani in lum tap chak lai zola nupui te bai chuan kianga thingpui sen no dom chunga in lama lo thang chuwa ve ringot chu an tumbi ko zong lo mai joshua bung som ni panina kan chiar chuan an raldo te an zo fel nu chuan ruven nam pasal thate gad nam pasal thate le menashe namzat ve pasal thate hena anin tiamang takin an hlen chu ta ka wangin an ram lam jordan rala an nupui fanau te hena kirle to torin thu ape ani heta hian menashe namzat ve pasal thate an telve ta chianga chumi omzia chu indona telve tura in tiam kamle phut an ni velo na chungin luchum ban chum huama israel nam pasal thate ral matong atana anma ni pasal thatlo moi na liao awanga an telve thu kan thathiam theita ani tin chu mai anilo he bung hi kan chiar chun zom zel chuan achang sari na chowa chuan joshua chuan ruven le gad nam tel lova a ran pa a biak thu le mal thabi ka som thu kan mutel bok ani amairo chu he amal somna kharna a hian thumak deuh mai aziptela chu in mel ma te laka in ralak te kha in unau te nen in semtlang ro u ti na soitel kher ani he hi ama khop mai in unau te ati hi tu te nge ni ta angle menashe namzat vedang ram chunga ram nei tikha emni angle ma se anni te chu an ram sa kuak na turin indona an telve tho sia anni te khani ta ang se chuan ralak chu chanhni an dong bik don tina ania
chu wangin an ni kha chu an ni arin om lo ani nie Deuteronomy bung thumna chang som pare na kan hmuangin Jordan rala ram nei ho nam hni le chan ve te zinga a nam hni Reuben le Gad ho te chuan an lo in tiam kam to le phut an ni angin an mi hoi sen zong te ral kai chin te chu in do na hian an tel ve veka chu wangin an ram lama an in le lo ran rol te an nupui fanau te veng him tur po in an pasal tha te tu ma anin hnut che thiang talo ani chu wangin hetilai rama ram nei ve Menashe nam pasal tha te ho chu Menashe nam zinga azad ve chau po ni ma se in tiam kam le phut an ni ve miu lo awangin an ral do dan tura an mani tlom ngai na liu mangin azad ve te chu luchum ban chum homa ral do matong tura fe chuakin azad ve dang le te chu hetilai Jordan rala nam hni le achan ve te ram ven him na chu an lo thok ve ta thung ani ti chuan chung Menashe nam pasal tha zat ve za ve le te chuan ven him lam hna in lama an lo thok ta a ral do wa chuak an ni ve miu lo awangin ralak ekma khom tur an nei ve talwa chu wangin Joshua chuan an unaw ral ram kanan rama cham mek ho mai tur te hena chuan in lam an thlen huna an unaw ven him hna thok tu pasal tha te hena chuan lungrual taka an ral lak te sem ve turin atita ani